January ni som pathum sangkazakwa somsarile parukhan Woodridge, Illinois, USA College Road antia chuan Tleirawl Hmeltha tak ruang chhar ani nawlh mai he Tleirawl vanduai takhi pawngsual ani Hnuah rawng taka thah zui ania a chunga thil thleng hi Rapthlak in run thlak hle he Tleirawl vanduai takhi Pamela Maurer ania kumsom paruk mi lek ani nghe Unau mipa pahnih le hmeichhe pakhat ania Unau le patenen hlim takin Woodridge khuaah hian an chenga high school zirlai ni nghe Pamela hi Tleirawl ngoi choi le sakzum tak zezoyang reng tak ania a thian kom ngei tak te bulai ro chuan a rive hlut thuin zezoi viawe ti lo chuan thian ngai na viau thunga a thian te tel lo chuan ni khat po rei ati thuin school kal nuam ma ti hle a chan ber po a thian te nen in kom na hun an nei thei wang ani pakhat ome kan soita kan khan Pamela hian thian ngai na hle a thian te bula hian tiklai mai na ning ngai lo January ni som pahnih sangkazakwa somsarile paruk zan po khan anina tonga hlawak lowa a thian nu te in pakhata an thian zahoin anin kom khoma nuam an tin an hlim tlang dar hle mai zandar ko le minute som panga velani chuan Pamela chuan soft drink a in chak thu soin in mai tur thian nu te na hian a omlo wangin leiturina chuak ta heta hian a thian te po som ta lo chuan a ma in dorakal tu chuan a chuaka heta chuak hi a thian te na le anina ho tur om ta lo darkar ni zet aliam hnuah po alaron let lo wangin a thian te ngai a thato lo hle a anan ngak le feta alaron let chuan lo wangin anin lama ho phei anian ringa anu le pan hanzo chuan anin lama po alo ho chuang si lo ti chuan Pamela chumi bozon ngai tin police nena report anita a zan khuaah ngor takan zon Hnuah po Pamela chun muzo ta chuang lo anu le pa a Unau le a thian te ril ruang ang tak seta a cheber thlengin an don lo thei lo atu khua lo wara ngor taka zon chun zom ani le ta hunenga mo chen an zon Hnuah Pamela ruang chu motor kong pui sira mu anita Pamela ruang an mu na hi an chen na Woodridge khuaah tonga mel nga lai hla ani a ruang han en mai chuan motorin na takin a sunga a sutu te hian an tlan san ni mai na lang ma se doctor ten uluk zokin na han en fiat nu chuan a ngonga re na hnu ma om tian hmuwa hei wang hian motor sut hlum ni lovin a re hlumani ti an fin fiat thea hei baka hian an thah mai an pawngsual ti an fin fiat thei ta bok Pamela thattu hi tunge ani ti hrian ngal mai thei lani lo ma se Pamela taksa tang hian a thattu biological material te chun la a da thatna hmuna an han da thata phota police te chuan Pamela thattu ni thei turan rin pongor takin an chui zui ngal chara ma se mason na mu tur wang hle khati hun lai khan DNA sample manga nu chui na tur man ro that tak alom box si lo a chui tu te tan po kong a ping tak zet a thi zana a thian te zong song po thun han zot fiang nghe la a thian te po han rin hel tur pakhat ma an mu thei si lo an mirin zong a piang chu thu zo fiatan an la zela ma se an hlim ta zel mai box si ngor tak le rim takin han chui zui ma se mason na tura miu lawa wangin nu chui tu te pon be ya dong trona an nu chui lai me ka po zoi in an ril ruan pelo tiela Pamela case chu Chhuichhuak lawin a tham ral tiela a topa phei chuan a case ti top chuang si lovin chui zui na ero om talo hun aliam zela mason na tharlam mu tu le hriat tura om tak si lawa chuan Pamela chanchin point soi zui a lo talo tiela atam zok phei chuan an thei hin min der to kan ti thei ome heti lai hian ama hring tu anu le pa le apian pui Unau te ta ne ro nimin loka thil thlengang mai a chiang alani thung si an ril runat dan po an hriat tir ai khan ane chuang lawa ana zoke moti mai thei ani anu le pa te chuan thei top chuin an fanu that tu chu Chhuichhuak ngei turin akhat tokin police an norve renga ma se police tan po ma han lak pui zui vak nei na wang boxi
Pamela nu le paten han thar tho le thrin ma se Pamela thattu chu chhuichhuak ngai nom lovin atham ral ve le tial thrin kum tamaliama kum sang kha jakwa somko le pathum alo her chuah chuan Pamela ke sport thar tho ani ve le ta tuna chuan an khol nei te po lo changtlung ta deuh boka a chui tu te pon phur tlang hle a chhuichhuak nge anin bei sei hle Pamela taksa tanga a thattu DNA sample an lak an lo da that char chu khol changtlung jok mangin hanan zir chianga he DNA sample mang hian a thattu hmel niom takte an han siam chuak tranta a ama zong a in ma chun son ve hrete Pamela thattu DNA sample po combined DNA index system a anan thuna amil pui mu nge anin bei seya ma se anin bei se angin amil pui an mu zo lo thung an du thu sam le bei se angin amil pui mu zo lo ma se Pamela case chui tu te hian beidon mai an tum lo thah tu bul chui na emo chung khat laina hnai takte chui na site pakhat genealogy site a Pamela thattu DNA chon hang khung ve ta a ti chuan vanai thlak takin Pamela thattu chung khat laina hnai tak pakhat chun Chhuichhuak heta tong hian Pamela pawngsual rawng taka thattu chu Bruce Lindal ani ti an zong chuak ta ani Bruce Lindal hi January ni somni le pakua sangkha jakwa somnga le pathum khan St Charles Illinois apianga Unau pathum aneya apa chu Jerome ania anu hi Arian Lindal ani thung kumsangkha jakwa somsari chho khan thatakin a graduate heminu hian electrician angin company pakhat tan na athok thrin a thian te soidan chuan Bruce hi pakom nuam tak ni na langa thian te ta na mi in phal tak ni point an soi boka ma se a thian kom te hian an lo hrachiang tok lo po ani ma na kumsang kha jakwa somsari chho phei kha chuan Bruce hi voi tam tak police ten poi khoina te naw deuh awangin an lo man to ma se ko chuan poisa tlem zong choi tirin an lo chhuwa vele mai thwin rui hlo manga sum do na ching chho tona sumpo anga chho ta viau mai kumsang kha jakwa somsari le paruk zan alo her chuaka hemi zan hian ani Tleirawl Hmeltha Pamela chu ama chawadora kal lai muin a vo beta an chen na hmuna tanga mel nga lai a hla kalpuina pawngsuala a pawngsual hnuin a thatta ani kumsom thum le pako chung zet Chhuichhuak lawa Hnuah ni kumsang ni le somni khan Bruce hi Pamela thattu ani nge ti DNA sample mangin finfia anita ani Bruce hian chanchin ngai nom Rapthlak si anga boka a chanchin soin kumsang kha jakwa somsari le pakua le lop teang hemi kum hian Bruce hian ruihlo azur na sahlea thalai a hmeya pain he ruihlo boya hian US thalai an tan na sat zual lai kha kan ti theo me hei hi rem changa mangin Bruce chuan hmeichhe pakhat ruihlo boy tang mek kumsom ni mi lek anet lazari chu athlona ruihlo pek tiamin a ina hruai luta anlut felta mo tia Bruce hian kongka puya kal thasau sawa Bruce chuan silai phorin aneti chu avo beta apawngsual zuita a pawngsual zo hnu hian chhuwa mai talo chuan aneti chu abial nuwa ta na thlema aduanga thila kalpui chuan thataka chhuwa zalen tu thu a hrilta ka chuan aneti po chuan Bruce ngen na chu pom sakta hemi hnu hian Bruce chuan aneti chu chhuwa zalen ve ta ma se aneti chuan Bruce hi ngai zon alo tum reng lo thung hetia Bruce na chhuwa zalen tak hnu khan arang theyang berin police station apana achunga thil thleng zong chukim takin police nena report ta thunga ma se be sei lo devin police te chuan a thu soi chun lo lak thu tak sak te chiam si lo a chan ber po aneti hi ruihlo ngai ruihlo mu na turani phot chuan ti hre nei lo kan tiang chi alo ni kher atin ni tin heiba ka hian heti lai hian Bruce hian a thian pa sipai officer pakhat in alu lai mek alo ni bok nen police mel friat alo nei thabok ma Bruce chu thu boy engma an siam sak zui talo kumsang kha jakwa somriat June ni somni le pathum khan Bruce hian shopping center pakhata an car park na hmun atangin hmeichhe pakhat kum somni le pangami
Debranti chu silai tinin avo beta a chen na hmuna hruai hoin a pawngsual zui boka a pawngsual hnu hian tha takin debrai hi a chhuah zui vele mai boka debrai chuan rang takin police station panin a chunga thil thleng chu a report zui ta a hemitum hian Bruce chuman ani a thubuai po siam sak anita ma se Bruce hian rui hlo zorna tangin sum alo khol hnem to boka sum tam tak sengin bailin a chuak le ta phota ti chuan hemikum October ni sari khan debrai office bang chu chin hriat lawin a bole tatlat maya debrai KC kum sang kha zakwa somriat pakhata ngai tu atura ti ni lain court witness anin landu tak si lo wangin case kal lai zong zong po ti to pania Bruce po thu boy ortir lawa chhuah zalen ani le ta hemikum vek December ni somni le pahnih khan Bruce hian hmeichhe pakhat kum som thum mi chu poisa enga mozat peka mutpuya soma ma se hmeichhe hian alo du lo awangin Bruce hian kutathlak mana vanei thak takin midang thom an hriat ta ka wangin arangin Bruce hi ain sa senga heminu hian henu hian police nena achunga thil thleng chu a report ngal thuaya police chuan misual thalak rang an local sa chu an entira ma se Bruce thalak hi police tan local velo wangin hmeichhe hian thalak a hmu zinga ama khoituang ber pakhat chu kok tangota hei wang hian hemitum po hian Bruce hi a hlim le ta hlau bok January ni somni le pariat sangkha zakwa somriat pakhat alo her chuaka hemini hian Bruce chu a chemak sak le ta phone mi in biang na lo ngai tharu ti hriat chuania police chuan rang taka man tumin Bruce om na hun an pana an vathlen chuan Bruce hian police officer pakhat chu lo beile chiama police kal vedang te hi cherang viau lo sela chu Bruce hian he police officer hi a that du hial ome an man hnu chuan thubuai engemuzat an siam saka ma se hnu loka bel chhuah an zui vele tamai boka hemin hnu reivak lawa Bruce motor khallai chu police ten rin hlel thil thua an lo ti dinga a chunga hmeichhe pakhat alua hliam tuar alo thu ve tian hmu chuan engwanga hmeichhe hliam tuar phurngot nge ani tian zota ain hliam pala wangin damdoina hruaya tum thu a soya ma se kalna lam chu damdoin kong ani lo wangin police te chuan he hmeichhe hi motor tang chuan an la thla a ambulance kawin damdoin lama an phur phei ta a damdoina an han endik chuan pawngsual lo tok reng tian fin fiat ta a he hmeichhe hi achunga thil thleng an han zo chuan Bruce man theina tur khop engma asoi thei tlat lo asoi dan chuan Bruce nen hian party na hmuna anin tonga Bruce hian engemaw in tura pe a chu thil la in zo chuan engma a hreizui ta lo hei hi a chanchin soi thei om chun ania hei wang hian Bruce laka thubuai han siam sak theina tur khop nin police te chuan ngai lawa Bruce laka chuan thubuai an siam sak ta lo Bruce che dan hi ngei omin maksak thin viau ma se awan nei kan ti don nge hremna la pumpel ta zel mai zong ani April nili sangkha zakwa somria le pakhat alo her chuak le a hemini hian Bruce a chele ta aumla khopuya bazar na hun puya tuwe motak tonin be sein awa kwal mai maya atumang nge chuan Tleirawl pakhat kumsom pariat mi Charles chu atong fu ta hlau mai shopping mall a game pakhat an kheldun hnu chuan Bruce chuan a bial nu teina len puya som ta a Charles po chuan alo rem ti ve mai boka Bruce bial nu ina huninga mochen an len hnu chuan Bruce chuan ama chen na ina leng turin Charles chu som zui le a Charles po chuan alo rem ti ve le mai zel boka Bruce chen na inan vathlen chuan zu ten in du na trong tinuam tok vel an lem hnu chuan Bruce chuan chemte la in Charles hi be ta thut maya voisom ni le pariat lai Charles hi vitman Charles po thei top chuin Bruce hi lo be let ve takna in hriam hrei keng zok na chuan ne lawa a hliam tur lovin athita a Charleston thei top chua lo be let ve awangin Bruce hi atum lo defin ama le ama ain hliam pala amal puina takin azuk vita amal puya thisen jam pakhat azuk vit popa thisena chuana sat em awangin Bruce po athizui ve ta Bruce ina thil thleng Rapthlak takin niu sa te chua ania
Hetia niusa chua ani taka chuan tun hmaa Bruce kut lo tua to tu pakhat chuan police ne na Bruce kut na taka ator to thu aron report ta hlol maya hetia report alu tak sia chuan Bruce hi thi to ma se engemaw tak Chhuichhuak tur awm ringin police te chuan Bruce chen na in chun vadap thale ta heta hian hmeichhe Tleirawl rang thlak alo kol te chuan vahai chuak ta hmeichhe thlak tam tak a kol zinga hian kumsang kha zakua somsari le pakua a chin hriat lawa bo ta thlak te lo oma an thil hmu chua rang atang hian police te chuan Bruce hian Pamela chau a than ring talawa chhuizui ngai tak chhuizui nge tu nin an feta ani kan soita kang khan kum somthum le pakko chung zat chu Pamela that tu hi hriat ani lawa an hriat chu me chuan poi khoi tu Bruce hi lo thiman to ladam se aphu to ka hrem nge a thatte lul nen thlan thim thuk taka an lo zal man si engpo ni se hetia hun rei tak chung Pamela that tu an hriat theilo Hnuah an Chhuichhuak hrim hi a chui tu te pon loma Pamela chung te ril ru po tlem chuan a dam pha deuh nge in a rinom police ho tu te zinga pakhat chuan hemi chung chang hi soin hun rei tak chung chu he case chui alo ni to a changin chhuizui manglovin a om thruina a beidon thlak thrin viu mai ma se van nei thlak takin thiam na lo sang zel chu kan hmang tong kaya Pamela that tu kan Chhuichhuak thei hi kan lom leya ma se that tu Bruce lo thiman ero kan lom a kim lo deu Pamela chung te kha an fanu a thi tonga reivak lowa khopui danga an pem kha nia an ni po kan thil Chhuichhuak hi kan fril to tin hun liam ta a tual thana Rapthlak tak thlenga poi khoi tu Chhuichhuak la ni ri lo te po hi Bruce hi poi khoi tu ni theidon na alana wangin uluk takin kan chhuizui zel don ani ati police te rin dan chuan Bruce hian a dam lai khan atlem bera mi som tal a tha an ringa DNA sample manga chhuizui zel an tum ani an be seang le an rin ang hian Bruce hi alo ni nge yem ti ero al hriat lo thung